Awle tunah chuan column then ang kan zir ang. File ah new ah kan kal leng a. A4 ah kan dah anga hei chu kan khawih danglam leh nawng a awmsai kan ring tap anga chuan tunah chuan kan zir tur chu column guides kan zir ang column guides. Thu kan chhu phawt anga hmasa berah chuan thu chhu hmasa ber ang hei hi hmuh har kan tih chuan control one hmeh mai khan emaw zoom in hmangin emaw zoom out chuan window ah hian i kal a view ah i kal a view ah hian actual size a awm a chuan view ah hian fit in window a awm a view ah hian actual size hian control one hei view ai kala control 1 hmeh ania control 0 fit in window hei shortcut key awm vek zoom in zoom in zoom out pawh control leh plus control minus control 1 actual size fit in window control 0 tikhan chuan hide rules tunah hian rules a insawm mek avangin control r kan hmeh khan a in hide mai dawn ta chuan tikhan an lo ni ta a ni kha kha kan hre dawn nia chuan view ania chuan hand tool hmang pawn te an chawi sawn nawk nawk thei a taxi lo chu alt hmet chung pawn te ani lo pawt sawn thei ta a ni thu ka chhu ang the quick brown fox jumps over the lazy dog ka ti anga ka chhu reng anga ka chhu leh teuh anga the quick brown fox jumps over the lazy dog the quick brown fox jumps over the lazy dog khan chuan hei ka copy mai ang control a control c control v control v control v control v tikhan ka copy teuh mai ang chuan chu columns kan then dawn avangin zoom out leh ila alt hmet chungin kan chawi chho anga control v control v control v hmet thla char char ang tikhan chuan umm hman kan lo umm thu kan lo chhut a control v kan hmet leh chuan hei hi lo lang ta a ni chuan columns kan then dawn a columns hi word ah te chuan hei hi kan select a control a kan hmet a kan select a leh layout ah kan column guides ah kan kal ta a hei hi ehh pathum ah kan then dawn a number of columns hi pathum ah kan then dawn avangin ka ok anga lo in then phuk turah kan ngai mai thei mahse lo in then phuk lo a ni chu chu umm kan hriat dan tur chu umm word nen khan in ang lo a chuvangin. Word nen an lo vangin hei chu columns then dawnin pointer tool hi click anga hei click anga a mawng kha khaw nge tawp a hei lo awm ta helai mi hi columns hi then dawn ta a ni pathum pathum ah hi then dawn a hei guide a lo awm ta a ni dahna tur lai kha pakhat pahnih pathum a lo awm ta chuan hei hi hetiang i pawt phei thei a heti chinah hian tikhan. Chuan hei hi sen a hi tian i pawt thla thei a chuan hetiang i click thei a lai hianin click thlak tawp khan tikhan a lo awm ta a sen a awm leh a chuan i click leh tawp ang a tikhan ka column column then dan chu lo ni mai ta a har lo a mar chu control a hmet anga control shift leh j justify na kha tlang rualna chuan chu control shift leh l anga awm chuan hei tlang kha rual lo a en a har a chhiar a har ta control a control shift j hmeh khan tlang a lo rual ta. Lo en a lo nuam tan tikhan chuan hei hi columns then dan chu lo ni mai ta ni columns pathum ah kan then a chuan columns then dan ah hian chi hrang hrang a awm thei a pakhat ah tunah columns a i lo then ta columns a i then hi hmun khat a i dah leh duh chuan pointer tool i click anga hei i click anga a first para hi click anga first first column column khatna hi i select anga chuan hei hi i pawt. Page size khan i pawt phei leh tawp ang a hmun khat a lo awm leh tawp mai dawn a ni chuan umm a hmasa a tir berah hian a tir ber hi column ah then loin tin i lo dah ta a chuan text hi click a text hi dah hi enter ang tikhan paragraph in ka then ang a chuan hei hi ka click ta a chuan hei hi ka pawt chho a chuan hei hi paragraph in ka then lo ta a columns in ka then lo ta a ni. Columns in ka then lo a a senah ka click a tah hian pakhat pahnih ka click leh a ka thla chuan helai atangin ka drag ang ka drag a ka thlah leh. chiah ta tikhan. Chuan hetah hian hei ka click a ka thlah a chuan hei chuan tlai atang hian tah hian thleng hian tiang ka la thlah lo a ka thlah chiah ang ka click leh anga tlai hian ka dah leh duh chuan ka ti leng a tikhan khati khan awlsam deuh pawh khatiang zawng pawh khan tih theih a chuan hei hi tlai hi tiang ka dah anga hei hi he lampang hi tikhan hei hi pawt phei anga tlai mi kha rawn phei zel ang chuan helai mi pawh hi hei hi i pawh chhoh khan helai mi hi rawn chho daih dawn ta a ni kha kha hriat chian tur a ni ta a inzawm vek ta hemi ni tikhan a inzawm vek ta mahse i inzawm duh loh tir duh i inzawm tir duh loh pawhin inzawm loh tir thei tho a tuna a tirah khan i dah leh phawt anga i i dah Hmun khat a i dah leh phawt ang hei hi vai ni click thla leh vek phawt ang a tikhan hmun khat a lo awm leh ta chuan hei hi i inzawm tir duh loh chuan hei hi click ta a ni hei click a control x i lo hmet ta hmun dangah control v khan hemi leh hemi leh hemi hi a hran ve ve lo ni tawh ta a ni tikhan hemi chauh hi tikhan a hranin i dah thei a i duh tui tikhan i i dah thei ta a ni tikhan helai hian i duh duhin dah thei a tikhan a inzawm lo ta a ni chuan kha chu inzawm duh leh duh lo kha chu chuan i zawm leh duh chuan hei hi control A i hmet anga control C emaw control X i cut anga helai a dawt chiah hian full stop dawt chiah i dah ang chuan chu helai te i click leh khan hmun dangah a awm tho tho hei in a inzawm thei lo chuvang chuan control z cheng atah hian a dawt chiah i click ta a hei lai ni hian zawm tur chuan control v hmet ang khan control a hmeh pawh a insial a khawl leh vek tho ang chuvang chuan hetah hmun danga i click tur chuan tikhan i click thei a helai in thupui siam tur chuan a hran pawhin click a tian thupui a nia hei nen hian inzawmna a nei lo chuan chu tikhan i duh duh kha i chawisawn thei a a hrana awm awm chu awlsamna chu ka click ta khi tah lo awm ta control zero i hmet ang. Control control zero i hmet anga view ah an maw hei hi i click palh ta khut a lo chhuk ta view ah fit in window ania actual size ah i click anga tikhan fit in window i click leh mai dawn ta tikhan lo awm leh mai dawn ta a ni hei hi i lo select a. Hei hi hmun khatah i dah ta paragraph khatah dah leh phawt thin ang tikhan paragraph a dah kha chu har lo hei tian a lo awm ta i click a tian a awm leh ta chuan hei i pawt phei a tikhan pawt phei a hei duh duhna hei pawh i move thei ta a ni mahse hei hi awm thlak vek tir duh chuan hnuaiah hemi dawt chiah hian the quick dawt hian brown a rawn awm thla zel ang helai mi hi tin a rawn awm chho zel ang tikhan pawt thla zel ang a pawt thla zel ang a pawt thla tikhan a lo awm leh vek mai ang tikhan. Hei hi helai pawhin va daih ila tikhan helai mi hi tiang ka pawh chuan helai mi hi rawn phei zel ang a tikhan rawn phei zel ang tikhan chuan hei hi tiang ka lo dah ta a helai mi pawh tiang ka dah a helai mi pawh tiang ka dah ta a. Ka lo dah ta chuan hei plus a lo awm ta hemi pawt chho ta tikhan columns then dang kha kha a lo ni ta tlemin a buai thlak deuh word ai khan chuvang chuan lai man loh chuan buai a awl em em a sawi fiah thiam te a har a chuan hei hi tikhan a lo ti ta. Tikhan chuan hei hi umm hei hi i pawt te chho khan tan a phei zel zel hei pawh i pawt te chho khan tan a phei zel tikhan chuan a inchen tur ei duh chuan chen chi chi chu thei lo mai thei a chuan chu thu awm zat zat kha a in deuh kha a ngai ta tikhan lo ni mai ta kha columns then dan chu lo ni ta a chhan chu columns hi i select hei hi. Control A hmeh lai select vek khan layout a columns i then tawp khan a lo awm ve nghal tawp thei lo ta five in i then duh ta tah hian chuan hetah hian a space hi 0.0.5 in i dah ta hlai a zau dawn em em ta khan chuan i then leh dawn ta a ni lo zau 0.5 chu. Chuan hei hi hetia tih tih hian a buai thlak a chuvang chuan het atang hian hei a first a first column hi i click anga first column atang hian i phut leh vek anga page full in tikhan a hmun khat a lo awm leh anga hei hi i adjust leh anga tikhan i then hrang leh mai dawn ta tikhan i click tawp a zuk awm tha full tawp a. Chuan i click leh a, i click leh tawp a, click leh tawp i duh loh kha chuan hei hi tichen lek a i duh chuan tikhan i drag ang. I click tawp chuan a full in a tlak thlak dawn avangin tichen vel a i duh chuan tikhan i drag ang a. Tikhan. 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 Tikhan ni ta chuan column hi i duh loh chuan column guides ah hian tah hian one a i ti leh tap ang a tikhan mai chuan hei hi pawt leng a ngai angin lo awm leh dawn ta kha column then dan chu lo ni mai ta. Tah hian T lo select a drop cap i dah duh ta utilities ah plugins ah drop cap i zawng ang drop cap tikhan drop cap ania tah hian 5 i duh chuan lines to drop pathum pali panga hemi thleng hian T hi zuk awm thla dawn a pathum pali panga kha drop cap kha utilities ah plugins ah khan drop cap lo awm ta tiang te kha kan lo hriat atan chuan drop cap hi buaithlak ve deuh hlek chu pacemaker ah hian hei ngaiin ka dah leh ang drop cap ah hian one lovin remove ang close ang a chuan hei hi drop cap hi helai vel te an lo vawm thin a mahse tap hian a buaithlak thin ta te i va tap vak khan i va tap vak ang a tah hian drop cap va dah ringawt ang va dah ringawt kha i tum ang tih hlawm chu chuan drop cap i dang a 5 i ti ta apply a dik thei lo chhan chu Ni dan phung a nih tlat lo vangin a dik thei lo a ni. Tih dik ngaihna pawh a awm chuang lo khatiang a awm chuan i va tep a nih kha chuan a dik thei lo. Chuvang chuan a dik thei tur chuan helai vel bawr thleng helai vel bawr a intan tur a i duh chuan click anga chuan hei hi i click anga zoom out deuh hlek mai anga zoom out anga i hmuh theih loh pawn chuan hei hi tlai chan vel bawrah chan ve vel a i duh chuan hei hi. He tiin i select i click phei ang a tikhan a chanve vel a i dang a chuan hei hi i zoom in leh deuh ang a chuan hei hi pawt chho ang a khawi lai chenah nge i duh dan hei hi khat hnih thum li panga panga huang i duh chuan panga i dah tang a tikhian. An pangai dang a pakhat pahnih pathum pali panga chuan hei i click ang a heta rang khan khan kal leh mai dawn ta a ni. Chuan tlai mi chu lo in a lo in hlat deuh i tih pawn tian i move chho leh mai thei ta tikhan chuan chho leh mai thei ta chuan tah hian T hi select a utilities plugins ah Drop cap a apply anga tikhan dik leh vak mai a dik leh vek mai dawn ta a ni. Tiang zawng khan tiang hian a lo awm thin a pacemaker te hi tiang hian a awm thin a chhan chu control leh zero emaw view ah hian a view hi i thlak anga control zero tikhan view i thlak khan a lo reh ve mai zel ta a ni. Chuan chu a graphic kha san lutuk loh avang khan khatiang a lan chang kha a nei thin a. Lo lang kim lo leh thin a mahse ka ka buai lo tur a ni view ah khawiah pawh view ah hian i dah hrim hrim chuan actual size ah pawh tikhan a lo danglam mai dawn ta lo lang kim lo kha rawn lang kim ve mai dawn ta a ni. Ta column then dan leh drop cap drop cap dah dan chu.